Hei hi phuahchawp a nia, a thing rep ho hi chu engmah sawi ngai lo va, sanghalah hian kan sawi lawk ang a, khawvelin a buaipui ber ramsa nia sanghal hi an buaipui dan chu US ah te khuan suat turin sorkarin phalna dan an pe ringawt a ni tunah hian. An nghal em em a, mihring tana pawi khawih nasa ber ramsa an ni sa ang hi. Tichuan, mahse pi leh pu ten thangchhuah nan kah tur zingah an lo tel a, thil tul a lo tel bawk a. Hei hi sanghal ngho a nia, a lu a lu ru atanga en chuan hei hi sum ruk vel ve ve bawr a nia. Nghal chang kan tih ang sum ruk tiat bawr vel na hei hi nghalpui a nih hmel a, hei hi chu nghal chang a nih hmel a, hei hi sanghal hi a van do an tih a ngho ah hian hei hi a chung lam ami hi a in si chiah chiah a a in thial hei vawk a no vawk te in lak sak dawn a a tep hluk hluk hi hre thei ang a in hrosa tia a tep hluk hluk hi a ngho van do leh a ngho in nawt Hriam chiah chiah nia hemi a hriam dan hi sawi theih loh khawp lehkha zai thei khawp a hriam a ni helai hi chu chu mihring tan a hlauhawm ber kha a ni ta. Heng sanghal hi sanghal pikhawi an tih hi a awm a, a pikhawi hi mi tam takin ngal a nu lian bik nia sawi an awm thin a, a ni lo tih hi ka chhui chhuak a, sanghal reng reng A nu leh pa in len hleih zia ngaihtuahin sanghal pikawi hi a nu ni thei lo. A nu hi lianpui a awm ve thei lo reng reng a, a pikawi a, a hminga pi a tel avang hian a nu ni loin a pa tho a ni. Chutiang chu ni vangin sanghal pikawi chu a rual khat zinga lian ber a ni mai a, a nu ni kher lo. Sanghal nu lianpui a awm ve thei lo ni chu. Chutiang deuh chuan kan lo hmang thin a. Hei hi hei chu ramsial lu ni mai a. Ramsial lu hi kan pi leh pu ten a ki awm dan atang hian a sial kha chi hrang in an lo thliar a, a then tumpang chal an ti a, a then sele an ti a, a then kawl fung pa an ti a, a then tumpui an ti a, an sawi vak vak a, chung zawng zawng khaikhawmna chu a hmain ramsial tawp a nia. Tichuan a ki zar deuh te Hemi a ki ber an tih, hei hi a ki ber an tih chu ni ta. Hemi a ki ber chuar nasa tawh lutuk, hemi a ki hi heta tang hian a inkheh ta. Sial a ki hmawr hawng an tih chu a hmawr atanga inkheh tan kha a ki hmawr hawng an tih. Chawngchenna ah te a ki hmawr hawng an tih chu heta inkheh tawh helai sum khat bawr vel inkheh tawh tihna a ni ta. Chu chu sial ki hmawr hawng an tih chu ni ta. Tichuan. A ki ngun tang chen an tih chu tiang chen vel hi lo ni leh ta. Mahse, ramsial chu a ki hi te deuh tlem a, kual deuh ni vangin chutiang chuan a teh ve thei lo a. Hei, seki nen chuan en an loh dan chu inhrethiam mai anga a pian hmang. Khi khi seki ngun tang chen vel a nih chu a patuai. Chuan hei hi Tumpui te, Sele te, Tumpang te, Kawlfung pa tih zawng zawng hi a vaiin ramsial vek a nia. Chi dang a awm lo. Chi khat chauh kan nei a. A ki pian hmang atangin a then an ti Tumpang a, a then an ti Sele a, a vaiin a inang vek. Chi khat chauh a ni. Mahse, hriat chian theih loh pakhat kan nei a, chu chu YouTube atangin in en thei anga Google ah. Chu chu Banteng, Banteng intianga Mizo tawnga Banteng ang chiah chiah hi chu chu se sen tia sawi kan lo nei a, chutiang ki chu te deuh kual deuh a awm a, van hnuai lian a thlan hlui sap ho vai lian ho tena an lak puina a thla a thlan thlalak pahniha pakhat zawkah khan a let sang berah Saki Seluki intar a awm a, kha kha ramsial lu ang tlat lo a, hemi ramsial Bos Gaurus lu ang tlat lo a, Banteng lu kha a ang em em a, chu chu Mizo ten rau ri kan tih hi a ni mai awm mang e aw, kan la te kan la chhui chhuak lo nih chu a vaiin hei hi a sawi zawng a sawina a vai a khaikhawm tu chu ramsial chutah chuan a pachal lian ang nge a chal ngeng lian a kha bang te kan tia sele te kan tia vaiin ramsial vek a ni chi dang a awm lo tih kha in lo hre dawn nia tin sele tih hi a a tawngto bulah chuan ram hnuaia sial awm tihna mai leh chawle tih a awm a chu chu ram hnuaia lawi awm tihna leh. tihna a awm leh a, Nale tih la awm leh a, chu pawh chu ramhnuai a awm tihna tho a lo la nia. Chuvangin Sele kha a chi a ni lo nih chu tawngkamah chuan dawt leh hei hi Sazuk a nia, tunge niminah em ni Sakhi tih kha hei Sakhi lu ni lo a, Sazuk a nia, Sazuk hi a ki bung te a awm a, Sazu hian a ki hi a changin a thing thlawn thin a, hei hi a ki hi a nawt mam thin te an tia, a nawh chu nawt mam thin a mahse a ki mam tur leh hemi a mur tur chi hi a insiam thin thin. Helai hian a thlawn thin a, tichuan a thlawn a, chumi a thlawn lai chuan a dawi em em a, a ki bung a nia. A rawn chawr leh a, a ki tleu tur angin dup deuh hmul thir ther in hmu tawh ang ka ring. A pian hmang chu dik vek tawh a, dup deuh hmul thir ther ang hian insik a ngam miah lo a, tichuan a rawn puitling a rawn chang ta tih ah khan thing te a nawt a, a te tia a a tuamtu vun ang deuh uai hniam hnuang hi hmu tawh mai thei. An thing thla thin a, chutiang a nih hma a ki la chawr chhuah hma leh a ki la chan hma hian a ki bawk an tia. Chu chu Sazuk ah hian Mizo ten Sazuk hi chi khat chak kan nei a, Zo Sazuk te kan tia, Phai Sazuk te kan tia, thliar kan phet kan tum a, a chi ah chuan pakhat chauh kan nei nia aw. Chuvang chuan Sakhi te pawh Zo Sakhi te kan tia, a zang dup te kan tia, a vai chi khat chauh kan nei vek. Mahse chu chu kan pi leh pu ten thil an lo chik a, an lo sawi a kha, zuk paih thlak a zuk hnial lawng lawng tur an lo a, a zir ten hriat thiam kha a tawk a. Tichuan he Sazuk hi a dan a dang ta, Sazu ah hian tung tiau aw Sazu te ka ti, Sazuk ah hian tung tiau tih te te reh te reh tih te a awm a, chumi hun lai chuan Sazuk a lian lutuk chuang lo, te lutuk chuang lo ah hian hetiang kitiat but hun hi an nei a nih chu. Chutiang chu nih vangin hetiang kitiat but hun hi an nei a, khatiang a nih lai khan a chi dang ni chuang lovin a awm ve hrim hrim a nih chu. Sazuk chanchin hi ziah tura ka khawm khawm ka la ziah loh a nih vangin a ka chu ka la ka la sawi vek lo mai a, enge maw? Tichuan Saza Saza hi Mizo ten Saza hi sakah thiang lo a an ngaih a nia, an serh tlat mai a puithu na ah. Chumi an sawi a thawnthu inzep tel pakhat chu pa pakhatin a kap a, saza ngei nei si kha a tluk pah khan a awi a, a awi ka nu luah mai pek a saza kha an hlau tlat mai a, chuvangin eiah pawh an lo kap duh thin lo kha lo nia mahse thangchhuah nan te kha chuan a lo tul avangin an lo kap ngei thin chu a lo ni awm a. Mahse, sa thiang lo leh hlauhawm deuha ngaih ah chuan sakei leh saza hi a lo tel a. Chutiang chu ni vangin saza hi an kah duh chhan pakhat chu hemi saza ki hi sazuk ki te anga ruh hlang a ni lo a, tah hian invuah a awm a, hei seki ang tho hian invuah a awm a, hemi saza ki hi Silai zen a dip bik, a fawh kai atan a dip bik silai zen dah nana an duh avangin saza hi an lo kap thin ve tho kha chu a lo nia. Tin, sa an kahin a hnu lama hawi let a tlu reng reng hi an lo la ngai lo va, chutiang chu thiang loah khan an lo ngai a. Saza hi sa danglam tak a nia, mahse an mamawhna leh an duhna hian a lo ur thlu a, an lo kap thin tho va. An kap thin tih a chianna chu sa chek zawng zawngah saza chek a tui ber tih kha an lo hre chiang em em a, chuvang chuan an lo kap thin kha a lo nia tih chuan enge helamah hian Pipu chhuah tlang hlaah khan Pipu chhuah tlang hlaah khan Mangpuan an zar dawn lung tlai tlanah tih te a awm ta. Mangpuan hi hei kohen an rawn keng ta kan zar ta, a hma chuan kawn dum hi kan dah mai a. Tin, sawtah sawn vakul chang, pul va mei chang sei bel lian an tar tih te a awm a. Vakul chang kan tar a, bel zu bel lian te kan tar a, tiang khan Kan lungdawh kha kan ti Mizo a nih chu a nihna takah khan hengah hian lungdawhah hian feh haw te an hmuak a, thosi te, tam a vai hmete te mei hi an chhem ngei ngei thin a awm tual hi. Tichuan inhngahkhawm nan te, pawnto nan te, chhawng hnawh nan te an lo hmang a, an lo ti thin a kha a lo nia. Tichuan an lungdawh kha tuna kan lungdawh ang pian hmang hi chu ni lo a mahse a inhawng vek a, a. A chhinna a awm lo a, chung a awm lo a, bang a awm lo a, amaherawh chu kan lo ti thin tih kha kan en sawi lawk ang chu hei hi. Hei hi tui um a ni mai a, tui um hi chi hnih kan nei a. Lian chian heti hian tui a in dawn a, hetia a in dawn khan a sah thlau hi a awm si lo va, a hnar ngul khan a dal ta tlat a, a hnar ngulin a dal avangin an sah thlau chawp a, chu chu tui um sah thlau an chin hlen phah takna chu lian chi avang khan i ta. Hei hi tui um pangngai nia mahse hei chu entirna mai a nia, Ronald kan hmang a hetah hian Ronald hi chu a lo theih lo ah lo chuan an hmang ngai lo a, phulrua an hmang a, tui um lak hi pathem thiam leh patling leh patling lo enna atan an lo hmang a, pachak chuan hetiang tui um an han tih khan hei a hian a tawi a, heta mi ang chen vel te hi niang chu tihian vawi khat a chhip ah a han tia zut thla tlang pawrh pawrh thei khawp a chak te hi an lo awm a, a a tel faina ah khan maw. Chuan hei hi pakhat inchhunga an tui um a ni ta, chang khat a ni. Mahse dan um a awm a, chu chu Zawlbuk dan um an ti a nia. Mau chang khat deuh ah hian chang khat, chang hnih, chang thum vel lai te an an zuah a, hetiang ramhnuaiah pahnih te an pu a, sei deuh deuh an pu rawng rawng thin a, chu chu Tumpang chal nge Saithangpui tih ah khat feh te an lo vah riah buk ah Zawlbuk dan um a tui an chawi thu te a sawi kha nakinah inchhiar inchhiar fuh hunah in hrethiam mai ang. Chu chu dan um an tih chu ni ta a ni. Zawlbuk ah naupang in tui an chawi a, tlangval ho in tur an dah thin chu ni ta a ni. Chu chu zawlbuk dan um leh hei hi tui um pangngai a ni ta. Tichuan sakhi hi sakhi chu barking deer kan tih kha a ni mai a. Khawvelah hian ngo nei bawk, ki nei bawk awm chhun chu sakhi chak hi nia. Ngo nei bawk, ki nei bawk hi a mak em em mai a, mahse sanghal chiah hian a chala ki ang deuh chawr ve ngo nei bawk hi a awm ve a, mahse chutiang ni lo, hemi sakhi ki ang chi leh ngo nei bawk ang chi chu sakhi chauh hi a awm ta. Chu chu kan sawi ve hrim hrim a nih chu. Hei hi kan let ang a, fei chi hrang hrang kan nei a, se fei te kan nei a, se fei kan nei a tichuan a then chuan sai fei te an tia, a then chuan fei ti var an tia, se chhun fei te kan tia, fei phui te kan tia. Hei zawk hi ral lak a ni. Hei hi ral lak a ni Mizo chher a ni lo va, he fei hi a vaiin thir hlang a nih avangin Fei tluan an ti a, a hmingah vai fei tluan an ti a. Thangzawra kha inzir vek em? Thangzawra kha khata man atana an tih vai fei tluan an ti an tih kha tiang hi ni, ro a tling a ni hei hi. Tichuan hei hi helai fei hi a rawng khawr a awm ta, a rawng khawr a awm a helai chinah hian tuthulh anga zuk vuah thei kha inhre mai em? Khawn khawn chhuah thei kha. Chuan hei hi fei tho a nia, a fang chauh hi fei tho a nia mahse tichuan thing herhse te thing nel deuh tlawn tha deuh te an vuah a, chu chu fei mung a ni ta a ni. Chuan fei mung nangnin a rah tui tak in tih litchi in tih tak hi Mizo tawng chuan hei fei mung a nia. Chu fei atana an vuah thing a chu Fei mung a ni ta. Hetah hian a hmawr lamah hian tawi te a khawr ve vuah a awm a, chu chu fei chhawr a ni ta a ni. Fei chhawr. A vai chuan a vai hian heng zawng zawng nen fei tho a ni a, hei chauh pawh hi ni se fei tho a ni a. Chutiang chuan hming a lo pu a ni. Chuan kawt leh Zubel hi. Zubel vuak nan hian khi kan inhmuh ah khian a thlalak a awm a, thing phek te tak te a kuang nei, tiang tiat vel lek gilli nei a kuang nei ti chen vel lek kha a awm a, chutah chuan hrui khau hrual, hrui khau hrualin an vet vek ta, an vet phui vek ta, chumi an vet phui chu a hmawr kha a verh kuak ah te khan an thil ah an ti bet ta, chu chu. Bel vuak fung a ni ta. A chhungah hian hmanlaia vai ho, hmanlai pawh lo tunlai thlenga potters wheel an tih tih vir a, hetia a vir pa lo zut kha in hre mai ang a, khatiang kha Mizo ten an ti ve si lo va, chuvang chuan bel vuak thiam nu in hlum hlum sawh lian pui kha tichuan a dah a, kha hlum sawh lian pui kha a keu a keu a, tichuan bel do lung a tih. Thing a kuang nei helaia kul deuh bial lian vak lo tiang vel hi chumi chuan a rawn do a, bel buak fung ka tih chuan tian a vawt ta ngat ata a do chu a chhung lam kha a do zel a do zel a chu chu hei hi hrui khau an veh bel vuak funga hrui khau an veh pian hmang chu tah hian a lo insiam ta a nih chu. Hei hi a vel vuak fung vang zawk a nia, an design duh vang a ni lo, a vuakna vang zawk a ni. Tichuan nu in vel a vuak reng rengin hei hi zu vel pui tur, hei hi ngan khat vel tur, hei hi ngan thum vel tur, hei hi chaw bel tur, hei hi bai bel tur, hei sawhbawl bel tur a tia a ruat sa vek a, bel a vuak dawnin a hlum sawh tiat a zir khan chutiang chu thuah kan lo la lut ta, Lalpa bel ruat te kan tih ang chi kha an nih tur ang sa a ruahman sa tihna a nih chu. Bel nu in a hmanna tur zela a vuak tura a ruahman sa kha bel ruat tih chu ni ta a ni. Chuan dak leh hei chu zu bel lai hawl vel a nih chu. Tichuan hei Vapual a nia a lu thleng tak khi bo tlat mai a. Vapual hi a lu thleng a awm a, helai tiang vel a chhah hi nia tichuan heti hian a kak ta. A danglamna chu Vahai chu heti hian a phek ringawt a, Vapualah chuan ti hian a rawn ar a. A lu thleng hi a khuar a, helai hi zawl dum mai a, Vapual hi kan ram sava, Vahai pawh kan ram sava, Kawlhawk hi kan ram sava vak lo ni thung ta tlat a, Chinchang rah laiin an lo pem thung ta. Kan ram sava ah chuan Hornbill kan tih ah chuan Hornbill kan tih ah chuan Vakhawpui leh Vaawk leh Vahai leh Vapual hi kan ram sava a ni thin a. Va khawpui hi takah ka la hmu lo va, mahse a awm thin tih chu ka hria. Mahse chung chu a lar ber chu Vapual leh Vahai hi ni ta. Hei hi Vahai hi inhriat hran theih dan tur Vapuala a lu ah danglamna a awm lo, a rawng pawhin ang. Vahaiah chuan danglamna a awm a, Vahai pa reng reng hetia a lu thleng hi heti hian a rawn let zia a ni. Vahai nu erawh chu tawi te rawn po hlek anga tian a pial nghal ang. Chu chu hriat hran theihna. Vahai pachal tak tak chu a hemi hmui chen dawn dawn khawp te hian a rawn ko ta. Chu chu Vahai pa danglamna a ni ta. Hei saza kan sawi tawh a, sakhi kan sawi tawh a, saza tichuan hei savawm ah pawh sum thum emaw vel chauh zam thu te pawh hi ang lek lek ka ti hei a lu hi ka chiang chiah bik lo va. Hei chu zawng a ni ta. Zawng hi chu. Kan zawng lian thei ber anga kan sawi thin hi chu zawng mawt a pat chal a ni ta. Chutah chuan ngau mei sei hi a taksa sa chuan tam daih zawk a, a lian thei em em a, patling tiat tih ve thei a nia. Zawng mawt erawh chu lian pui pui a awm thei a. Chung velah khian kham hnuai zawng lian an tih a awm a, a hmutupa Pu Huat hman deuh khan ka nu ka nu u pasal thihna ah A thlan lungphunna ah kawtah hian a thu ve a, khami thlan kham hnuai zawng lian kha hmu chak leh hre chak an awm avangin min zawt min zawt a, saw a hmu tupa awm reng alawm va zawt rawh ka tia an va zawt a, ka va ngaithla phei ve leh a kawt. Chutah chuan Tlungvel Kuari thlang kham hnuai ram a zawng awm ho zingah khan Thanglam tlang lam Khawllu tlang lama thingsemim rah hunah Kuari Kawngkan chho khan an rawn chho ta chu chu a feh turin a lo hmu a, a hmu tu pa ngeiin a sawi dan chuan pa hi chu a tiat khawp mai a ti mai a ni chu, a hmu tu pa tawngkam a ni chu. Chu zawng chu hmu tu dangin an sawi chu ka pute a nia, a hnung zangah hian a hmul hi barin then phup mai a tia, zawng pachal pangngai hi chu. A tirh chhiah te an ni ber e tia pakhat hmu leh chu Pu Thuama nia a feh tur a lo hawng a, enga tinge i lo hawn tia zawng ka hlau a, patling zawng hlau a lo haw leh ngawt mai chuan tia an lo nui a, eh hmu ve ula chu in haw ve tho ang ka pa tia ta ni a ti bawk a chu chuan a lian hle mai a kha kham hnuai kha kham hnuai zawng kha chutiang chu heng zawng mawt ho hi ni ta a ni. A piang danglam a kha awm thei tihna a nih chu. Chutiang chu ni lo se sawi chhan tur kha awm lo reng reng a maw? Tichuan enge sawi loh kan la neih silai silai. Cheng nei tlat mai a. Silai hi chu classroom ah te kan la sawi dawn nia a ti hrang hrang zir mek a la nia. Tichuan. Hei kherpui kan tia kherpui tak tak an lo a, kan siam chawp a nia, a phan pawh kan siam lo va, mahse hmanlaiin Sairawkherh an siam reng reng chu tun hmaa pawhfan kan tih ang kha a awm lo va, hetiang vek hian an siam a, a phan a phan zawn hnuai hetah hian a chang a awm a, a chang kha hma lamah an ti pawng vau a, tah hian an an chep thin a, tichuan hetia an han kawih khan an thlah rual chiah in tia ken lek tur a nia, keng lek hman lo chu kut zungpui ni mai. Chutiang chu perh thiam a ngai em em a, mahse. Kan pi leh pu te khan an lo perh thiam a ni tih kha a hriat ta tlat a, chuvang chuan kan han sawi tel ta nih chu. Tichuan enge la ngai heng hi eng chu ngai lo Sa enge Zubel chhunga chhin nei kha. Hei hi maw hei chu Vakul chang bawm a ang ka ti. Tiangah hian an dah tha thin a maw Vakul chang a tiah loh nan te e Vakul chang hi kan sawi lawk ang. Siamawi haw tum mi? Siamawi haw suh! Vakul hi sava lal an tia, a lo ni deuh tak tak a. Mahse, sava huai ber a nihna a ni tihna a ni lo nia. Thing, thing ro chunga thing ro lera a fu lai muina la daih lai te pawh kan hmu tawh a. A huai ber lo tihna chu nia, mahse sava lal a nia, a chhan chu haw nei teuh a. A ho ah hian thehlei a tel ngei ngei a, bazar a tel ngei ngei a, thizil a tel ngei ngei a, a tel loh tum chuan dawn tliang an tel thin. Vakul a awm loh chuan hleimual rang, hleimual rang kha a tel thin bawk a, lal a bung khan hleimual rang kha a lo lal thin ai awh tuin. Tichuan ro a rel tak tak a, amah a awm loh chuan dawn tliang in a rel thin. Chuta a hram dan chi hrang chi tin reng hmanga a hram chu Vakul rorel an tih chu a ni. Vakul rorel tichuan pi leh pu te ti ti ah chuan hemi a changhlawi hi hei hi Drongo a ni mai a, changhlawi thei hi chi hnih a awm a, Thlanthla changhlawi leh Vakul changhlawi. Hei hi a bul a vaiin a tluan vek a nia, mahse hemi a hlawi tur hi thehleiin a hlawi sak an ti thin ni chu ti ti a, a chhan chu englo thlap chema zai ang maia hriam lutuk a hlawi thlak vek a nih vangin a hlawitu ah thehlei a hmang tih te hi thil awm thei lo pawh ni chuang lova, thil awm thei lo a nih lohna pakhat kan sawi nge. Thian Zahovin hauhuk nau vei an hmu a, a thi dawn ngei mai a, tichuan a thi dawn ngei mai a, a faina kalsan ta, a hnuah sahuai hi a rawn khaw phei a. Sahuai a rawn khuah eng hnai emaw ni hi a rawn pu beuh beuh a, tichuan hauhuk nau vei nei thei si lo kha, kha hnah hmang khan a pum kha dep a, a zut a zut a muang chang mai hian tia tichuan reilote ah nau kha no kha a hring ta, no a hring ta nei ta, sahuai chuan a zutna hnah kha a thlauh ta, eng hnah nge tih an hre chak lutuk a, mahse an zuk en khan An zuk en khan hnah dang tla kha tam lutuk an hre hrang thei si lo a tih te kha ti tia a awm a. Chutah chuan a doctor hlawh ah khan hauhuk note kha a ei a ngai nih chu an pe thin te an tia pi leh pu te khan maw. Chutiang ramsa inkaihhruai dan chu a awm avangin vakul chang the hleina hlawi sak tih te hi a awm em em a ni. Tichuan a tawp nan talhkuang Talhkuang hi kan sawi anga, hei hi mi tam takin talhkhuang an tia a dik lohna awm chuang lo a, mahse a ai dik kha awm a ni chu. Liandala hla pi Pu Chhuatlangah pawh khan thingte talhkhuang chawm iang an khawng rih tih kha a awm a, talhkhuang tiin an lo dah a, a dahtute vang a nia. Hei hi chu talhkuang a nia, talhkuang a nih chhan kan sawi a ni. Hmanlaiin Lalte mi hausa te an thiin an kuang an ur thin a, an ruang kha an ur thin a, chutah chuan thing lian deuh an kit a, an ker kua a, an mihring ruang lenga an tih hnu khan an an eh phel kha lehlam lehlam an ker kua tichuan mihring ruang an zalh a, an khup leh thin a, chu chu thingkuang a ni ta a ni, thingkuang. Vawk chaw an pekna tur kha thing an ek phel a. A phel lamah khan an ker kua a, chu chu vawk chawkuang a ni leh ta. Tichuan, vawk chawkuang a nia, tichuan chu lo lehah chuan vawk bal an denna tur pawh kha vawk kuang an siam a. Chu lo lehah chuan thir dengin tui chhia a dah nan thing a ker kua, chu chu tui kuang a ni leh ta. Ran tui inna turin Senga ho ten thing lian deuh an ker kua a, tui an chhawp a, chu chu tui kuang. Chutiang pian hmanga thing rimawi rem tura siam hi talh khuang ni loin talh kuang a ni tih kha a chiang em em a, tawng bulah chuan hei hi a vuak funga an vuak avanga khuang ni ta ni lo, amah hrim hrim hi talh kuang a ni chu. Chu zawk chu khuang hi chin a ngaih emaw chu ka lo hrilh tawh a, khuang hi chawngkhuang kan tih chhan te ka lo hrilh tawh a, mahse in ngaithla ve lo bawk a, amah kha la zawt ve mai ula ka lai kha chu chawngkhuang a lo nih chhan te kan sawi tawh a, mi tam takin chawm, len chawm an tih te hi len chawm a nih loh dan te, len chawm tih tur a nih dan te kha kan lo sawi tawh a, chawngkhuang tih hi chawmkhuang a ni ngai lo. A nih ngai lo dan te kha kan sawi a, chung thil chu kan pi leh pu te khan kha pi pu chhuat tlang hluiah pawh thing te telh kuang chawm iang an khawng ri tia chawm tih lai taka khan chu chawm tawngkam lo chhuah chhan te inhriat thiam thei dan turin entirna pakhat chauh kan pe a ni. Chawm tih hi mak deuhin missionary kan chawm tih chu eitur inpek bakah a intunnunna tur te, a inenkawlna tur te, Anmahni in enkawl tel tihna a ni chu. Chu chu in chawm. Tu fa emaw in chawm chuan in chawm ta a, an eitur pek bakah in enkawl tihna. Mahse, chawm tawngkam dang a awm ta chawm. Chu chuan kan lam a, kan zai a, khatiang hla te kan sa chumi chawm tur chuan rimawi pakhat kan pe tel a, chu chu khuang a ni. Chuvang chuan kha rimawi hmanga zai te, hla te, lam te kan chawm khan chumi ti tura rimawi kan hman pakhat chu khuang a nia, chawm khuang a lo ni ta a nih chu. Chawm ni loin inhrethiam tawh em a awmzia chu. Tichuan mihlim an zai a, an lo lam a, biakinah te tichuan tu emaw mihlim thlarau dawng pakhat a awm a, khuang bulah a lam ngat ngat a, engtin nge an sawi thin? Khuang an chawm. Chu rimawi chu amah khan a taksain a chawm ve leh a ni chu. Chutiang tawngkam te chu kan lo nei avangin kan tawngkam hi chuti mai mai a theu neu a ni lo tih kha chawm khuang atang ringawt pawn kan han sawi tel a nih chu. Kan han pawt sei ta, ngaithla ve lo te in hle hle mai. Sir, nichin khan mang puan an zar tia mang puan tih leh mang puan mang tih leh bang lai kha Mang tih hi an an sawi lo mai thei. Mi tam takin mang huan tia lo hrilhfiah khan awm a, tu hrilhfiahna nge ka hre lo a, mahse rin deuh chu ka nei a. Chutah chuan huan var puan ngo ah hian bel mang te an tat dum diau duau a, chuvanga mang huan tih chu an ni tih hrilhfiah an awm a. Chu lam a ni lo, mang puan hi kan nei hrim hrim. Mang tih chu lal tihna a ni hrim hrim a. Mahse, chu aia to bul la thuk zawkah chuan mang tih tur chu ni. A chhan a awm a, Duhmang leh Dar Dini tihah khan chu a rik dan chuan Duhmanga an ti a, a thenin Duhmanga an ti a, anmahni kha lai an ni bawk sia, Duhmanga tih chu a awm lutuk a, mahse a khua a awm a, Duhmang khua kha a lo awm a. A khawmite ngei khan an lam dan, a rik dan ngei rawn sawi teh ka tia thin pa kal laiin ka han zawh tir a. Chu chu engtin nge an lam ka tia duh mang, bel mang ang hian an lam a rawn ti ta ni chu. Duh mang chu a to bul leh zual zawk a ni chu. Mahse mang, mang pianna kan tih anga mang puan kha helai puan zawk hi mang mi huaisen lal sawiina lo ti tak chu. Cherhlun chhung kan tih ang deuh khan maw? Chutiang deuh chu ni vangin tawng kha tlem tlem chuan a che ve nih hmel. Mahse bel mang vanga nawih mana zar kha engmah kan hnamah kan culture ah awmzia awm loh vangin khalaia an zar kha chu mang puan a ni ngei ngei a. Pasal tha lal pawn a inbel ngawt theih loh khan ta maw? Zar zawhna pakhat chu maw? Ral khat khawlai len puan. Vakul i sawi lai khanin hemi hla ah hian folk song velah te pawh hian khami Awithangpa hla te pawh khanin Pool va thleh hniar hi tih hi hmang fo mai a, a in an lohna leh in anna lai vel kha Thleh hniar thleh hniar hi a hran pa daih lo a maw sava ah hian Mizo ah hian Paradise Fly Catcher hi pakhat chiah kan nei ve a, chu chu thleh hniar a nia. Thleh hniar a nia chang seng deuh mai a nia. Mahse hla ah hian kulva thleh hniar hi an lo tih avang hian a chang a sei ve avangin chu chu hla an lo hmang ve ni awm e ka ti. A in ang lo lulai lutuk a chang a kha maw? Thleh hniar leh kul kha chu hla thu ah kha kha an lo pawt lut a nih ka ring. Khalaia kha chu maw kul va thleh hniar a tih ngawt thei lo dan a awm a, tak tak ah chuan mahse hla khan an hmang si a, a chang sei ve vang khan an hmang a nih ka ring. Umm Awithangpa leh Dirial lova inchhanna ah khan Awithangpa lama hla chham ngei hretu ten an sawi thin mak deuh mai chu. Dirial lovan kulva thlen hiara dirial lo val erawh kulva thlen hiara ropui rel reng reng a ni lenin tih kha a han chham chhuak a, Vawithang pan a rawn chhang a, kulva thlen hiara chang rual lo a tih a thluk dan chiah chuan a thluk a nih chu. Keini chuan chhiar in chham kai la kulva thlen hiara chang rual lo kan ti anga mahse a ti miah lo, Vawithang pa chuan Kulva thleh hian a i chang rua lo. I sak hmel in kawr ngau hmel chhia e a ial e, nu chhun tung bel anga dum zel zul tiin a chhan. I chang rua lo a tih tlat chhan na kha ka hre bik lo ni chu. A awm a awmzia chu hei ka ban a nia a rek a, ban rek ni awm tak a nia mahse kan lam danah chuan ban rek ban rek hei ka ban a puam lai a nia ban puam ni awm a nia mahse ban puam a nia. Hei hi ka ban bul a nia mahse ban bul kan ti vak tih lo hei chu ban bul kan ti tlat lo e. Chung chu Mizo tena a taka a hmana kan lo hman dan hi a danglam em avang hian chu chu ni chu chu ni lo tia khawng deuh maia thu kan tih tluk thin a hi chu tlem chuan zawh zau ve deuh hi lo ngai thin tih kan sawi tel lawk a nih chu le. Sir, zawhna la zawh Umm thei e a. Zu kha in sawi tawh nge tawh lo ka hre lo a, eng lo zu in danah hian khawng leh zuk a kha a dang lam em le? Khawng maw? Khawng leh zuk a dang lam em ti ni chu. Khawng pawh chu ka va hre lo ve. Khawn khawn hrim hrim a hi chu zu in tihna chu nia maw? Khawn zu bel te an tia. Khawn zu velah chuan a tlangpuiin Khawn zu velah chuan an thli chhuak a, an thli chhuak a, an thal a, seki te maw. Mahse zu an inzuk chuan dawn an vuah a, dawn atangin an fawp fawp ta. Dawnah khan dawn ngil a awm ta maw? Dawn ngil ni lo, dawn kawn awm chu, dawn kawn dawn kawn chu ti hian a han kawm ta, lehlamah dawn, lehlamah dawn a awm ta. Hla atang khan an hip chhuak a, kan an siak chhuak a, chawhtawlh ah. An siak li luau mai thin a. Chutiang chu mi zu an khawn dawn chuan no ah te an phal leh ti hian ka ring thin. Mahse mi zu an inzuk chuan khang ngan bel te ah khan ngan bel te ah khan dawn a ngil chi kha an hmu a, an chhut chilh a, fawk in a hliar mai a. Chutiang chu zu an inzuk thin dan chu a ni a maw. Zu hi Chi hrang hrang a lo awm nasa a mahse kan zu pui ang siam dan hi chu nakinah kan la sawi dawn a ni. Hei ma tlat a a zu buaipui kha nge aw pia zawk e zu buaipui kha a kal bo rih tlat mai a. Da a lo mem. Khatlai bahzar bahzar kha kan sawi em sir? Bahzar hi kan sawi ta lo va, khen lei la hei chu.